Chibai ule, vawiin hi May nili ah Sunday a ni, kum 2025. Nimin khan ka awm loh laiin he thil hi kan ina rawn thleng ringawt mai a, thil pek duhawm deuh mai kan dawng a, Malsawma tiin umm hei ka number a rawn dah a chuan TS a Ama number a rawn ziak bawk a, tichuan hei hi a rawn thleng tel bawk a, hei ka awm ka awm loh lai ni vangin ka hre lo a, ih Bawitei hi a lo awm a, chuan hei hi a lo hawng a ni, sarang hi sawi fiah rawh enge awm tah hian. Umm eh bottles vel a nih a ang ka ti, ih englo te hian hei a chhungah awm a inhriam tia ka khawih khan keimah kha ka curious lutuk kha tian tiang ka hmet vel a. Chuan bottle te chuan tunah hian ka en leh thei em? Ah kan hawng dawn nia unboxing kan nei dawn e hran pa in chuan aw lawk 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 hei hi a hnuai ami hi chu tunah khan hei ka zai chet chiah a kan la unboxing lo eng nge awm ka hre lo chuan bawiah hian dawhkanah hian kan dawhkanah khuan rawh chei dawhkanah khuan a rem ang aw chawi thla sela a chak em a chak tawh a ni hi kan pa chak. Aw, Kuki lo kal ve la, a tete lo kal ve nga. Hei a tete nei hian tunlai chu hna kan thawk awrh ngawr deuh a, hei innei thla ka edit zo chiah a ni nichin khan. Chuan hei hi kan unboxing lawk dawn. Rawh aw, camera hi kan fit ange aw, kan vaiin kan vaiin awm ang u. Takhan takhan din I buai a thil ei lo mi. A thil i van thei em em. Umm hoi kan lawm em em a ni hei TS a TS a chungah hian kan lawm em em a ni. Enge nih chu kan en chiang phawt ang. A pa tur pa nge ni tlangval pawh ka hre lo a. U emaw pa TS right kan lawm lutuk a ti lawk. Chuan hei hi nizanah khan a phone number rawn dah hian hei hemi a rawn dah hian call ka tum a a la thei bawk si lo a. Engtia sawi tur nge khawi mi nge nih pawh ka hre lo a. Chuvangin tunah hian kan unboxing anga kan sawi kan sawi ang. Mahse nichin khan nichin khan TS a hi ka ka be ka be thei ta chiah ta a ni tun maiah khan chuan message a rawn thawn a a message a pawh chu ka la chhiar chuang lo tunah hian ka la hawng chuang lo. Unboxing kan tih hian kan unboxing aw hawn a ni hawn. Kan unboxing vel vek ang a message te te nen zawng zawng. Aw hei camera kan dah rem lawk ang e. Home Furniture and Decor, Ramhlun Zangena petrol pump bulah lo leng rut ve rawh le. Thutthleng sei i duh anga tha leh mawi lei tur a awm a, design hrang hrang kan chah sak thei bawk. Kum 2020 atanga kum 2025 thlenga lo dawr tawhtu zawng zawng te chungah lawmthu sawi nan kumin Christmas urlawk zanah customer te zing atangin van nei ber kan thlang chhuak leh dawn a. An thil lei man hi pawisa pek let an ni dawn a ni. Hei hian home furniture reseller te hnen atanga lo lei tawh zawng zawng te pawh a huam tel ang. Lo dawr tawh zawng zawng ten an furniture lei thlalak emaw, cash memo te nen call emaw, WhatsApp emaw, Instagram kaltlangin inhriattir theih reng a ni e. Tin, April thla chhunga dawrtute zawng zawng tan gift box an pe zel a, he gift box hian cheng zanga atanga cheng sing khat a keng tel bawk e. Le, camera ka kam ta, tunah chuan unboxing kan nei anga, umm engkim kan unboxing ang. A lian ropui mai, a lian ropui mai si aw polythene atang hian hei hi Bawihten a lo unboxing tawh a, mahse. Min rawn pe tupa hi TS a a ni. Chuan a phone number hi ka rawn dah lang teh ang. Hei a phone number ho lo sawi tel ka hawn chhung. 879 Hey, lok het het khoi lai zo vel hange i dah dawn khoi lai zo vel hange lai vel 87 879 818 6661 Aw Sunday zan te ni vangin ka hmanhmawh lutuk a ni chin khan Ka phone lo la lawk teu please Bawia computer bulah ka bia a thil pawimawh eng emaw a awm a nih chuanin message min rawn thawn mai teh ka ti a kan inbe tha hman lo a TS-a chu ka va be pawp thei ta a tichuan eng nge nih kan tih chuan Khale. Ngawr aw. Kan unboxing phawt ang. Message a rawn thawn tawh a nichin khan ka la ka la hawng lo. Aw. TS a chawng TS chawng thu tupperware a nih hi. thil a save dan hi. Umm chuan ngawr aw. Kan hmang tur tur teh. Wow I am not plastic. In hawn chhungin in hawn chhungin Ektra Tupperware Mayor leh Wonder Chef a ni, Wonder Chef tih tur a ni, Wonder Chef ka ti ber a, heng company pali hi kan zuar thin a ti a, min rawn pe ringawt tih na chu an zuar a min rawn pe a, kan lawm hle mai hei kan shout out chak dawn ka lawm lutuk a, hei hi amahna phut vang ni miah loin mak ka ti lutuk a, kan in a rawn thleng ringawt a, a ngawi reng sia, ka phone a la duh bawk si lo a, nizan lamah te. Chuan zan tlaiah ka ti leh a phone a la leh bawk si lo a, mahse nichin kan chaw ei hnu lawk khan ka va be ta a, kan inbe pawp thei hlauh a, e khai kan shut out dawn kan lawm em mai ka ti a, chumi avang chuan a rawn sawi hawng ta nih chu chulai chu. Bottle hi pa pali a awm a nih chu hetiang bottle nalh deuh hi pali a awm a, aman hi kan sawi dawn em? Aw sawi rawh, sawi hle hle. A pali hian Sangkhat 320 man lai a ni. A bottle ah pawh hi nalh khawp mai a rawng hi maw nalh hlawm tak a ni. Hei hi tupperware vek a ni. Tupperware chu kan hriat kha. A nalh hlawm lutuk. Chuan hei ngawrh lawk a message hi ka chhiar lawk duh. Bawiha lawk lawk lawk. Rawh advertisement i rawn pe ngei ngei tur a ni kan lawm em mai ka tih vangin hei hi a rawn ziak a ni chu chu ih ka chhiar tawp dawn amah pawn a rawn ziak kim chang lutuk viau lo maithei member recruitment kalpui ah an kalpui mek a tunah hianin tichuan tupperware leh mayor te member a nih an nih chuan ih Gift leh pawisa dawn te. A tlawm an lei thei bakah. Aw a tlawmin an lei thei dawn a, chuan Mayor bikah phei chuanin Android phone dawn theihna thlengin company in a siam sak dawn a ni. E tha ve. Zanin hianin kan hamhaih ve deuh hlek a, a tih dan pawh hi ka thiam lo a ni. A chhan chu kan thil dawn tura hi en pawh kan la en lo a, kan thil dawn a hi hei hi eng nge nih ka la hre miah lo a, kan hawng chawp chauh a ni chin khan. Mahse a chhung kan la en lo. Umm hei hi kan sawi leh lawk. Member ni kher lo bungraw lei duh tan IG ah leh WhatsApp ah group an nei a, a join theih reng a ni. Tichuan Mizoram chhung leh pawnah an thawn chhuak thei vek a, bungrua an lei dan a zirin free gift leh free delivery An kalpui thei vek a nih chu. A Zokhaw lampang ah pawh an thawn thei vek a ni, Manipur tih te piang thleng pawh khan maw. WhatsApp group hi join na tur hi hei hi a rawn dah a, a link hi a rawn dah a mahse engtin nge ka dah ang ka thiam ka thiam lo e. WhatsApp group link maw YouTube ah engtin nge dah dan e description velah tih dan kan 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 tum chhin dawn nia in lo en dawn nia comments emaw description velah In lo en dawn nia. Ok. Kan ti dawn nia eng pawh ni se hei unboxing kan nei ang. Lawk aw. Aw ka chhungte hian ka chhungte hian lo unboxing rawh se hei video in kan la hnai deuh hi. Thil pek thil pek dawn hi a lawmawm a marawh chu inthlahrun awm viau a ni. Container. Chuan hei hi maw a man pangngai hi zali sawmriat panga man hei a size chu tiang ka kut phah awm a. Ha ti chiang ve. Zei vel. Zei sawt em nu. Chuan hi container a aia lian leh a nia ui tha tawp a rawng hi mawi bawk si tupperware vek a la nia. Measure leh la. Hei chu lian leh deuh hlek. Aw hei chu a lian leh deuh hlek a, ka kut kan dah leh nge. Awhaw. E khai, kan van ni hlawh ve. Chuan a man hi hei hi zasarih man a ni. A member in nih chuan a aiin in nei tlawm ngei dawn a. Tiffin box lian tak a ni. Aw a tete in bih chiang ta. Chuan Woo! Tiffin box a ni dawh. Aw hei tiffin. Tiffin box a nia he tiffin. Min van pe hlim im im. Tam lutuk. Va phone lo phel ang chuan rawn phone a tum miah bawk si lo enge awmzia. Nikhatah tiffin box tum ni bai school ah hian. Hei a lian tha khawp mai tiffin hi mawi ropui leh nghal. Kut hei one liter a inti ka kut hi nalh lo hle mahse ka kut size a Liter khat tihna a ni zaruk chuan. Tiffin hi zaruk man. Eheu. Member ni rawh u zaruk a ni tlawm dawn. Le le hei chemte te awm tlat mai hi chu chemte pawh a chhawm. Em mai ah hi maw a tha bawn tawp a ni. Chemte hi kan mamawh. Chemte law yo. Kan mamawh hre hle. Mai ah hi maw a oi hei hei zathum 75 man a han tha tak em. Hei hi a ti thar chiah a. A nih hmel a, chuvangin hei, hei hi kan ti lang lawk, ah sorry a tawm daih, hei hi TS store, TS, TS store ti hian lo lo follow ve ula ti hian, aw hei tupper wear vel kha i a tlawma in lei duh te emaw order te in in duh chuanin tin member kha nih thei nih chu, hei, hei hi IG, IG lam. Paruk chiah la post a nih hi. A la ti a la khawih hman lo niang. Thil hi tha tak kan ta in masala bawmah ka hman tir a e ui a dah hnem thei lutuk hetiang hi tha tangkai bawk si. Chuan a chungah hian measuring cup a awm a hei. Chuan hei tel oil vel dahna. Ka mic khang erawh in lo ti dik lo nge a lo ri chuai chuai ange. Hei hi maw? Ro ro, hei lo la ti che su aw. Hei hi zakua sawng a man. Member nih chuan a tlawm dawn. Hei tel bur, tel bur tha em em hman a tha tawh kha. Hei min va pe hnem ve. Hman atanga tha tawh kha hei tunah hian a la tha. TS a hi tlangval nge a pa pawh kan hre lo a, khawi veng nge pawh kan hre chu eng erawh bawngkawn a ti tiraw ching khan. Bawngkawn chhim veng a ti tlat in ka hria, ka lo hre chiang hman lo. Tel bur hi one liter hei hi tel bur hi man hi 195 member nih ka chuan tlawm leh dawn man tha dawn tak. Kan sawi nawn leh lawk ange, nimin khan hei hi a rawn dah an rawn dah tawp a kan hriat loin kan inah tichuan Bawihtei hian a sarang a chung zawk ami kha lo hawng hman a mahse hei hi a lo la hawng lo a. I Pu Malsawma te hi an ti vek a rawn tia chuanin aw ni e i Hei a lo thleng a ti vek a, a tia a rawn dah a nih chu hriat mai hi. Chuanin mak ka ti lutuk a, engzat tur nge lawk aw ka tia chuanin ih a pe tawh ami ka ti a. Ai thil hi cha hi rawn thleng ve zeuh zeuh se hriat chuan a pe tawh ami ka tia. Ih rawn dah tupa khan ai englo pu TS a niang kha khan ih pek a ngai lo a ti tia. He bawm hi maw ka vawi khat hmuhna tupperware ah khan a vawn nalh i engteh chi bur vel chini bur ah te tha dawn lutuk hei a pui tha ropui kha chuan A mawi lutuk ka favourite colour hei hi chawhmeh suahna ui chaw eikhawm ni huap hi chuan tangkai tak. La deuh hlek a mi han sawk vel lawk teh. Min van pe hnem i. Min bawl min bawl a ni. Wow! I mawi lutuk. Hei chu extra ve thung. Chi bur ami? Mawi lutuk aw chi chi leh hmarcha bur emaw sauce bur te pawh theih vek i mawi bawn bawk. Rose a ni em? Wow! A van mawi tak em. Ha, mic kha ka dah a tikhan. Classic spring chopper. Hei chopper, wonder chef chopper a tha rang mai hi. Ti hian ting tang nen ka lo en ang. Ta han tia pawh. Ka rilru a lang tlat. Purun var aw tha tawp hei. Tha lutuk. Ka en thin reels velah. A awlsam grinder hman ai pawn a awlsam tiang hi chu maw. Aw hei tian a hawng lawk dawn kha hei lo. Canister one set. Yes, a mawi leh bawn tawp. Ui ka duh thei tawp chu chu lawm keimah hian ka lawm tawp ka duh lutuk ka nal lutuk. Thank you a ni tawp mai ni. Thar lo hunah pawh phur i tur phur i tur. Tunah hei man pawh phal lo in thar ah a ti daih. Man phal lo. Canister. Ui mawi thei tawp. Wow ui va han mawi bawn tak em. E khai Pathian malsawmna kan dawng a hei a lawmawm khawp mai. Chhungkaw nu lawm a tla ngawih ngawih. TS a kan lawm tak zet a ni. Umm ka rawng neih ngai loh ve thung hei hi. Van mawi em. Ui mawi lutuk. A met. Nalh lutuk. Hei hi pathum a awm a ni, set thum a mawi em em a ni. Ui mawi lutuk member ni chur chur rawh u a tha dawn lutuk. Hei khaw nge e hei ka dah lo. A va han tha teh reng em. Wow tunah ka thil awh em em ka lei ngam loh. Lian pui a lo mai. Man to em em tha bawk si. Kan lo hawng dawn a ni. Awhaw min pe hnem hle. Lo hawng tu nuin a lei ngam loh. Ka lei ngam loh to ka ti bawk si. Ka awh ve em em bawk si chu kan lo dawng ta ni kan va han lawm tak em. Sakanna sakanna. Wow! Ui mawi lutuk. Ui rawng hi mawi bawn. Mayor. Umm a lip pawh nalh eh khai nalh lutuk nalh lutuk. Thank you thank you. Sawi vak nena pawh ka hre lo a fel ka ti lutuk a maw. Eh hei pawh a chawhna tur nen a rawn inchhawm nghal. Ka tih chhan ah chu beisei nei miah lo a thil min pe hi ka lawm khawp mai a chhan chu nizan ah te khan han vlog ve kha chak lutuk a marawh chu ka vlog thei lo a amah pawh ka phone thei lo a ka phone a rawn call back bawk si lo a vawiinah Kan ti leh hram a lo la thei chauh a ti hian. A van tha em em teh i thil kan nan i duh dawn lutuk a tui kan nan. Tui dawn lutuk. Kan kang tui dawn lutuk. Umm tha tak. Umm silicone ni. Tunah kan lei ngam lo. Ni khaw kha lo maw lo. A bawk si. Enge hei ektra mi? Umm ektra sial lutuk. A hawn pawh kan phur em em a ni. Wow! Dinner set kan chhungkaw indaih hi. Paruk a awm ui mawi lutuk. Kan phu lo kan van nei e. Kan va han lawm em. Hei hi hei hi hei in phawt ang. Wow! I nu hi zei vel e. Zo thei lo. Wow zei ta. Wow! Hei hi nichinah khan hmuh kan nei salt leh englo vel dan a kha tiraw. A in match vek. Aw ai ui match. Ui min van pe tha sial ve aw. Wow what's this? E ball pawh awm vek. Wow teh chu. Umm chuan kha kha lai pawh kha lo awm. Heng kan thil dawn zawng zawng hi kan sawi lawk teh ang. Ui van nalh. Kan inah hian hman nghal a chak awm viau na mahse tiraw inthar ah inthar ah kan hmang ang. Hmang phal dawn lo aw. Umm Pathian zarah dam te kan awm anih chuan inthar lamah kan suan lut dawn a ni. Kan lawm hle mai hei. Va han nalh em aw. Tui paina te tiffin te. Thil hrang hrang. Aw he thil phei hi chu man hi to viau aw. Eng zah nge? A man hi a to viau a ni ka hria alawm. Sang ruk leh tih man lai a ni e hemi ho hi. Mahse chu sawi ang deuhin member nih chuan a tlawm leh dawn a, tlawm chu thu hran ni se gift te an pe zel bawk ta. Member nih kha hlawk viau a ni dawn a na. It's worth it. It's worth the wait. Tha lutuk hei. Kan van nei hle mai. Hetiang hetiang hi kan dawng ang tih pawh ka ngaihtuah pha lo hrim hrim a. Nia. Marawh chu. Keimah tak hian ka ngaihtuah pha lo. A nei tupa min rawn thawn tupa lahin min rawn pekna lampang kha ngaihtuah zui tawh chuang miah lo a ti hian min pe veng veng a. Marawh chu. Biak theih loh leh vang vang bawk ta tilo. Zan khat leh ni khat kan biak thei tawh loh hnuin kan va pe be pawp hram a. Hetiang beisei miah lo a min rawn pe hi a let leh beisei lo nei nei lo a min rawn pe hi ti mai ang ti zawng chuan sawi ang a ropui ka ti. Hoi a tawp nan vawi khat beng ve leh reng reng reng. Aw helai hi chu nia kan tilang tawp tawng e kan lawm em em a ni ngawr aw thil pakhat kha lai kar khan ka lo ding ve lawk. Kha lai karah khan i nu karah khan ka lo ding ang, kan sawi lawk teng. Ka vuan ni. Ka sawi loh chuan a kim lo thin. Tihian pa nge nih tlangval ka hre si lo, TS a ti mai ang aw. TS a chungah kan lawm em em a, hei thil pek tha deuh min pek avangin kan lawm a. A hnuai hian number ka dah char char dawn, a fel em avangin. A hnuai number ah hian group join duh pawh khan in lo zawt thiam mai ro ka lo ti sual palh thei a, tin engtin nge tupperware hi member a nih theih tih te, tin a tlawm in engtin nge kan lei thei ang tih te kha in lo zawh fiah duh chuan a number hi ka rawn dang a, tah chuan lo zawt fiah ula group join in duh pawn. Tichuan ti zawk mai ang tawh a awlsam zawk tichuan. Lo lei ve ngei ngei ro chhan chu lei sual awm dawn lo thil tha lutuk mai ro thil a nia maw chhungkaw no tan phei chuan thil hlu tak a ni hlawm awm bawk si. A that chu tihian helai kan unboxing bik ah hi chu kan duh tawk ang a hei hi inrinni tlaia an rawn dah tawh a nia inrinni zanah khanin Han hawn vel kha kan chak viau mahse amah khan be tlang kan be tlang thei bawk si lo a, a phone a ri reng a, a rawn reply duh bawk si lo a ti mai ang. Hei zanin tlaiah keimah bawkin ka va be leh a, chuan a la hram a, chuan zan tlai tawh takah kan vlog zuai a ni tih kha ka rawn sawi lawk a ni, TS a. Amah kan hre lo. Khabe hmul a zuah nge? A sam a sei em kan hre lo. Tin, bialnu nei em? Nupui a nei em kan hre lo. Eng pawh ni sela, a sum dawnna Pathianin malsawm zel se tih kha duhsakna kan hlan a ni. Kan lawm em em a ni. Tam takin Pathian malsawmna lo dawng thur thur se kan tih kan duhsakna a ni e. Chuan thil tawi te helaiah hian kan ti lawk ang. Ka chhungte tel loin ka ti tawh mai nge. Sawi duh tawi te ka nei a, chu chu thil dang ni loin keimah hna bikah photography maw thlalak lampang Pathian zarah hei kar hmasa khan Singapore ah kan kal a, Grace Tours and Travel ten min hruai a ti mai ang ka kalpui ve a, tichuan tluang takin dam takin kan hawng a, kan thlen tuk atangin thla ka la leh nghal char char a, vawiin thleng hian Sunday thleng khan maw zanin tlai thleng khan ka la a ni. Chuan naktukah khian MZU lamah thla Pathian inrem a tih chuan kan la leng a, tichuan innei thla kan la chho kan la chho leng a. Ka sawi dua chu tiang karah hian ka vlog ve thin a, tah chuan enge tam takin enge i tih thin min tia kan sawi ve mai mai ange ka tih thin laia hi ka tih thin a chu hei tunah pawh inhmuh ang hian computer bulah ka awm a ih Innei thla ka la thin a, ka vlog thin a, inhria i ka hna ber chu thlalak a ni. Tah chuan mamawh mamawhtu tam tak in lo awm ve thei a, i thlalak lama min mamawh chuanin IG ah ka phone hi ka open a, tah chuan min lo be pawp dawn nia. Pathian khawngaihna zarah Pathianin thlalak tur te min pe zel a, theihpatawp kan chhuah zel a ni tih lai kha kan sawi duh. Lawk a ni, a tawp nan chu chu ka sawi lawk mai mai a nih chu. Tin, zanah hian dar khat dar hnih men chang te ka nei a, a chang chuan dar thum te pawh a ni ang, ih tlaivar deuh thak thak a han tih chang te pawh kan nei. Tun hnai te ah chuan ka tlaivar chiah lo nain tichuan zan laiah nge mut chhuah tawh lamah hian hei keyboard ka bulah hian a awm a, a zai hlek thin a ni. Chu chu ka tih thin dan a ni, ka thil tih thin thin tlangpui kan sawi a nih chu. Thla la tu kan ni a. Kan vlog a, khawi khawi emaw khan kan kal kual ve a, thenkhat hianin eng ei tih thin nang hian eng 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 ei tih thin tih zawhna hi ka tawng hnem khawp mai a, tah chuan ah tah chuan te ka tih chu chu kan sawi fiah ve lawk a nih chu. Engpawh ni sela zaninah. Thil pek ropui deuh mai, lawmawm deuh mai kan dawng a, TS a chungah kan lawm em em a ni, chhungkaw aiawhin lawmthu kan sawi leh nghal ang e. Umm, in zavaiin min lo thlir avangin kan lawm a, Pu TS a, nge tlangval TS a, in lo dawr ve vek dawn in number ka dah hi aw, bye bye u. Fanai 75 Chaltlang, Two wheeler spare parts leh cheina chi hrang hrang kan kawl a, tin hengah te hian distributor kan ni. Nesanol, lirthei chitin hman tur oil, Zovic, cables, air filters leh a dangte, Sprint, bearings chi hrang hrang. Kan bungrua te hi wholesale leh retail in tlawm takin kan pe thei a, khawi hmunah pawh kan thawn sak thei reng e. Transport office thlanga ke a kal phak mai, Zohenkaw thlangah kan awm e. Fanai 75, two wheeler spare parts and accessories, Chaltlang.